Le Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Zaninah hianin kan thupui atana kan duh chu Pathian thu ang zelin tih hi a ni tawp mai a ni. Pathian thu ang zelin tih hi kan thupui tur a ni. Kan chang innghahna tur atana kan duh te chu Psalm number 119 chang 105 te, Luka chanchin tha Luka ziak bung 22 chang 42 thu hi ni sela. Luka bung 22 chang 42 leh Psalm number 119 chang thu te. Kan behchhan dawn nia, Pathian thu ang zelin tih kha kan thupui tur a ni e. Pathian thu i lo chhiar ang. Psalm 119 chang 105, I thu hi ka ke atan te hian khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni. I thu hi ka ke atan te hian khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni tih a ni. Chanchin tha Luka ziak bung 22 chang 42 ah, Ka pa Remi tih chuan, He no hi ka hnen ata la sawn rawh. Nimahsela keia thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se. Nimahsela keia thu ni lovin nangma thu thu ni rawh se. Pathianin a thu kan chhiar te mal min sawm sak rawh se. Amen. Amen. Helai thu hi e ka ngai pawimawh ti mai ang, ka ngaih pawimawh Pathian thu ah chuan ringtute tanna i thu pawimawh leh thu hlu tak Ni hian ka hre thar thin. Keimah ngei pawh hian min en let, min in en let tir fo tu a ni thin ka nunah hian. Ka ke pen te a lo sual a, a lo dik lo dawn emaw, eng emaw tia Pathian ah in fate zilhauna kan ti dawn em ni? Chutiang ang dawn dawn te hriat tirna keimah hian lo thlen chang a, ka kal dan hi dik tawp lo tia ka inngaihtuah chang hian Pathian thu hi ka ke khawn var atan hian ka lo hmang ngai lo reh reh mai a, ka lo hmang tam lo nih hi a, ka kawng en tu ah, ka kawng min kawm hmuh tu ah hian Lalpa thu hi ka lo hmang lo aniang a tih hi keimah ka inngaihtuah chhuak leh thin. Psalm 119 chang 5 hi a pawimawh hle mai. Chuvangin zaninah hian Pathian thu ang zela ke pen tur chuan Pathian thu hi ke a kawng entu kan ke pen maw? Kan ke pen tur, kan rah tur min hmuh tirtu, tichuan kan kawng min kawhhmuhtu chutiang atana kan hman chu a pawimawh a ni. Psalm 119 hi a danglam bik deuh hlek a, tlemin han sawi ta ila, Psalm zingah chuan a sei ber a ni a. Chang pawh hi a tam khawp a, 76 lai mai a awm a ni. Chang 76 khawp awm chu a sei tawk a ni tih kha hriat ta a ni. Tichuanin e a danglam lehna chu Hebrai hawrawp maw, Hebrai alphabet kan han ti ang chiang a, i ziak kha a ni deuh bik a ni. Chutiang chuanin i thuhlawm, strophe, i 22 inthensawm a ni. Hebrai te hianin, Hebrew ho hianin i thumal 22 nei a, chung 22 hmanga he Psalm hi phuah a ni bik a ni. Chuanin a thuhlawm hrang hrang 22 te hi chang riat theuh maw? Thuhlawm then sawm ti leh ta ila, chuta pariat chuan hlawm riat theuh tein point riat kan ti dawn emi? Chutiang ang deuh chuan then sawm a ni ve leh bawk a ni. Chu mai chu ni lovin thuhlawm khata chang tin bul intanna te pawh hi alphabet in ang veka siam a ni e, an la ti leh zel a ni. Chu chu keimahni Mizo tawnga kan Bible ah chuan a dik vek lo mai thei a, a Hebrew ah erawh chuanin heta an sawi hi a dik zel turah ngai ila a tha awm e. Tin, chung zawng zawng chu han en hianin chu a thu inrem dan te chang riat theuh kha a awm ta vek bawk ta a. Hlawm tinah khan i hawrawp tinah khan A O B anga khatia inrem chho kha a ni ve ta a. Chutiangah chuanin i chang riat theuh a awm bawk a, tin, thu hlawm mumal tak neiin, kawh tum bik leh hawi tum bik lam neiin uluk taka. taka rem kha a ni bik vek bawk a ni tih kha i helai bungah hian a a danglam bik em em na a ni. Tin hei a chang hi chang hlawm hi chang riat theuh a a awmna chhan pawh hi a zirmite chuan ti hian an ti leh zel a, pasarih dawta maw a famkimna thil e enge Thil tih famkimna a ti famkimtu maw a ti kimtu atana hman thin Hebrai ho chuanin number hi awmze nei takin an ngai a. Chung zawng zawngah chuan i heng hemi number pariat zel an dahna chhan a pawh hi hlawm riat zel ang deuh te te a i thumal tin maw thuhlawm hrang hrang te khatiang anga an dahna chhan pawh hi A thu tikimtu maw? Pasarih dawt chiah tikimtu leh tifamkimtu entirna pawh niin an ngai tel bawk a ni. I tin he Psalm hi thu chi hrang hrang infun khawm a nia. I chuvang chuanin enge genre hrang hrang mix genre a ni e tih ten an sawi thin a ni. Psalm-ah pawh hian a fun kim bik an ti a nih chu. He i Psalm bik hian Psalm number 119 hian genre hrang hrang kha amah hian a kim khawp mai an ti a ni. Tah chuanin i fakna hla te, chumi chhungah chuan fakna hlam te, dilna te, maw vuina thu te, chuan Lalpa dahna inngah tlatna thu te khatiang kha kan hmu a ni. Tichuanin tuna kan han chhiar hlawm bik a mi hi Psalm 119 naah pawh hianin chang za sawm chang 105 a intan hi a bul tanna a ni a. Chu mi a pawh chu e hei hi Hebrai hawrawpa nun an tih hlawm a mi a ni bik a ni tih kha lo hre leh ta ila a tha a thawm e. Chuvangin a inrem chhoh dan te hi a mumal hle a. I Psalm-ah pawh hianin umm Psalm pakhatin a fun tel ve loh maw khatiang ang te fun kim em em tu bung kha bung pumpui anga ngaih theih ni si ah chuanin he Psalm hi a ni bik leh zual a ni. Tah chuan a bul rawn tanna ah chuan i thu hi ka ke atan te hian khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni tih kan hmu a ni. Chu chuan bul a rawn tan a nih chu. Ropui tak a ni. Hei hi ngun takin han ngaihtuah ta ila, e, i thu hi ka ke atan te hian khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni. Vawinia hian Pathian thua he thu ina min hrilh nghal chiang taka lo lang chu Pathian thu ang zela ke pen pawimawh zia leh he Psalm hian Pathian thu lova ke pen a duh loh zia a rawn lang nghal a ni. Nang leh kei pawhin he khawvelah hianin e thil tam tak kan hmachhawn dawn a. Kan ke penna turah hian thil tha hlir kan hmu dawn lo va, khawvel hi a tha zawngin a rawn thang zel lo mai thei, a chhe zawng a ni mai thei. Tuna thu kan sawi mek lai pawh hianin Middle East-ah chuanin nasa takin indona a awm mek a, an inhir ngo mek a. Tukin zing lam lawkah pawh missile nasa takin Iran atangin Israel lamah a surin a sur phei a ni tih kan hria a ni. Tichuanin, chu mai chu ni lovin thil chi hrang hrang hi han thlir zau phei lang chuan net nawi te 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 nena chhut phei chuan vawiinah hian tual thi eng zat nge awm ang le tih pawh hi ngaihtuah ngam a ni lo mai thei a ni. Chuvangin he khawvel hi Pathian thu angin ke he khawvel hian a pen zel lo mai thei. Mahse chutah chuan nang leh kei erawh chuan Pathian thua ke pen lo mawlh hi hlau ila ka duh a ni. Kan ke pen tin leh kan thil tih tin reng hi Pathian thu ang zelin ni rawh se tih hi a ngai pawimawh a ni he Psalm hian chu chu thuchah pawimawh tak a ni tih hi kan hriat a tul a ni. Hetah hian Hebrai ho chu chuan hei thil thu an ziah dan reng reng ah thu an uar duh hi a thu kawh thu hmun tho si tlema danglam tawngkam danglam deuha sawi nawn an ching thin a. Chutiang deuh chu a ni anga a tih theih turin khawnvar tih leh eng tih kha kan hmu tel a ni he Psalm-ah hian. Khawnvar tih leh eng tih chu khawnvar chu i chhit chuan eng a lo awm thin a ni lo a ni tru. Chuvang chuan helai thu pawh hianin sawi a tum chu Pathian thu chu kawng kawh hmutu maw ti engtu maw chumi chu a nih zia kha min kawh hmu a tum piah lamah. Chu chu, chu Pathian thu chu chuta tan chuan a pawimawh zia leh a thu laimu pakhat a nih zia kha i kan ke pen min hruaitu atana hman tur atana a ngaih pawimawh zia kha maw tih lanna turin helaiah hianin a rawn sawi tel a ni. Khawnvar leh eng tih leh ka ke tih te, ka kawng tih te kha kan hmu a ni. Heng hi enge a sawi kan a a min hrilh a tum kan tih chuanin a ngaih pawimawh zual bik a kha a thunawn angin a rawn hmang a ni, a sawi nawn a ni tihna a ni. Chuvangin khawnvar leh ke kha inzawm tur a nia, kawng leh eng kha thawk dun tur a ni tih te pawn sawi dawn ta ila i a pawimawh viau awm e. Tah chuanin i Lalpa dan thu, hei, anni chuanin Pathian thu an han ti bik deuh kherah chuanin Mosia dan te maw, dan bu te Torah ah kan han ti bik te kha i Pathian thu an ti bik a. Heng lehkhabu panga te hi an ngai pawimawh a, an ngai an dah sang bik lehzual a ni. Chutah chuanin chu Lalpa dan, Lalpa thu chu nun kai hruaitu atana rin tlak a nih zia kha sawi nan helai hian a rawn hmang a ni. Chu chu engkim tih nana bul thutah hman tlak a nih zia hei hian min rawn kawhhmuh tum tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Pathian thu chu kawng kawhhmuhtu leh hruaitu rintlak a nih zia hi a rawn tarlang a ni. Kan nun kawng leh kan ke pen tin min hruaitu atan pawh Pathian thu aia pawimawh hi a awm lo a ni tih hi helai hian min hriattir a tum a ni. Vawinia hian kan ke penah te Pathian thu kan thlauhthlak avang hian harsatna kan tawk fo thin. Pathian thu lo anga keimahni thu ang leh keimahni hriat dan te, keimahni rin dan te anga ke kan pen hian buaina in min zui fo thin a ni. Nichina kan han chhiar tak chanchin tha Luka ziakah pawh khanin kan hmuh kha. Lal Isua'n a duh thusam chu Lal Isua ngei pawh khan Pathian Fapa meuh mah ni se lungngaihna nasa takina a tlak buak a, khawvel sual zawng zawng phura a han awm meuh chuan A thlan pawh thisen far lian pui pui anga an far meuh chuan maw? Lungngaihna nasa takin an hliah mek lai chuan eng nge sawi kan tih chuan? Ka pa a theih hram chuan he no hian min pel lul rawh se a ti ve thlawt a nih kha. Vawiinah hian chutah chuan kan Lalpa meuh pawhin nang leh kei min tlantu leh chhandamtu meuh pawhin chutiang chuan chutiang kawng thim leh harsa a zawh lai chuan a lo au asin. Nang leh kei ngei pawh hian chu kawng thim leh harsa chu engtik nia emaw chuanin kan la zawh anga, kan la dai anga, kan tum loh leh kan beisei loh pui pui te hi kan chungah a rawn thleng mai thei. Hei chu Lalpa, i ti mah mah lo maw? Kan tih hun te pawh hi lo la thleng mai thei a ni. Kan Lalpa meuh pawhin chutiang khawpa a phurh rih lai chuanin ka pa a theih hram chuan a ti ve thlawt asin. Mahse a dawt leh ah enge sawi? Chutah chuan kan duh tawk tur a ni lo. Lalpa enge ti nge heti kher kher hi? He kawng kher kher hi Lalpa enge ti nge min pek? Tih ah hian kan vui anga vui ah a tawp mai tur a ni lo ringtu nun hi. Kan Lalpa tih dan chu enge? Nimahsela, keima thu ni lovin, keia thu ni lovin, nangma thu thu ni zawk rawh se tih hi kan tawpna tur chu a ni. Mi tam tak chuan chutah chuan Lalpa hi an tawpsan thin a ni. Lalpa an zui hi, Lal Isua an zui hi chu kawng harsa leh kawng khirh khan an thlen lai chuan an tawpsan thin. I thu thu ni rawh se an ti leh duh tawh thin lo. Engati nge hetianga min ti maw? Engati nge kei kher kher? Engati nge he kawng kher kher ah hian hemi tel lo hian amah hi zui thei lo em ni? An ti an tawp san thin a ni. Mahse kan Lalpa chuan keima thu ni lovin, keia thu ni lovin, nangma thu thu ni zawk rawh se tih hi a ni. Chu chu ni Pathian thu ang zela ke pen duhtute awm dan chu ni. Hreawmna leh harsatna hi i pumpelh dawn lo. Thlemna te i pumpelh dawn lo. A hmain a lo tam zawk anga, a hmain a lo nasa zawk mai thei. Nimahsela chutih hunah chuan engtin nge i tih dawn? Lalpa, he hmuna nang min hruai luttu hi nangmah i ni tiraw? Tih hi ni kan sawi tur chu ni. Lalpa, he hmuna min hruai luttu hi nang mai ni tiraw? Hei hi ka hneh ve theih tawh i ring a, hei hi ka tuar theih ve tawh i ring a, chuvang chuan he hmunah hian Lalpa min hruai lut a ni tiraw? Keimah chauhin ka awm lova, nangman min awmpui tiraw? Tih hi kan sawi tur chu ni ta ni chu. Ringtu nun hi fiahna nen maw a inchawhpawlh reng thin. Fiahna tam tak pal tlang tur a awm thin a ni. Chuti ni suh sela tiru. Daniela te khan sei sakei bak nei puk a luh a ngai dawn em ni tiru. Daniela kha a duhthlanna ngaihtuah eng nge zawt ta ila a duhthlanna turah chuan sakei bak nei puk lo deuh thlan tur chu a neih ve tho ka ring. Nimahsela Lalpa thu avang zawkin i thu ang zel ni rawh se tia Lalpa a biak leh a pawl kha sim a tum chuang lo a ni. Enge Lalpa a biak a pawl avanga a chunga lo thleng tur a hria. Sakei bak nei puk hi a hma a awm reng tih a hria. Mahse chutah pawh chuan ban ka tum chuang lo ngei hnung zui hi tih tho tho hi ni Daniel-a'n lo a lo sawi chu ni. Sakei bak nei puk a paih luh kher kher kha ngai tlat. A duh chuan Lalpan a pumpelh tir thei alawm. Mahse sakei bak nei puk kha Daniel-a'n a dai ngei ngei ngai engvangin sakei bak nei pukah Lalpa a lo awm dawn a. Chu hmun harsa leh rapthlak takah chuan Pathian thil tih theihna puan lanin a awm dawn vang a ni. Chuvangin nang leh kei pawh hian Lalpa i thuang zelin, Pathian thuang zelin ka ti ang tih hi kan thutlukna zel tur a ni tih hi ka sawi duh a ni. Harsa mahse dai phawt ang. Tah chuan Lalpan min lo nghak ang. Sakei bak nei pukah chuan a nih leh Daniela chu lut ta a, engtin nge a awm ta? Sakei bak nei pukah chuan sakei bak nei koham leh ril ṭam tak te chuan A hreawm ve chai chai ngawt ang sakei bak nei ho tan kha chuan maw hreawm hi ka ring asin. Ril tlam tawh nak laiin Yas Daniel an rawn paih lut te tlam tawk lo ei tum lai khan ang thei ta reng reng lo maw seh thei ta reng reng lo. Chu sakei bak nei puk chhungah chuan Daniel a kawr puan lum te khan ni ta vel mai mai nia. Chu chu lawm Pathian thil tum chu. Pathian thu ang zelin ti phawt ila, chu hmun chu lo hreawm dawnin hreawmna ten min hmuak mah se la, harsatna ten min hmuak mah se la, tah chuan luhchilh phawt ila, a thuin luhchilh phawt ila, amah ngeiin chuta min ei zo tur emaw, min ti chhe tur emaw nia kan ngaih te chu a ropui puan chhuah nan a lo hmang mai dawn zawk a ni. Chuvangin hlau reng reng suh aw. Pathian thu ang zelin tih zel phawt hi a pawimawh a ni. Chu lo leh tute nge Shadrach, Meshach, Abednego te meipui kher kher maw rawhtuina meipui a theh lut tute pawh an let nghal tawp a nia. Chu hmun chu engati nge Lalpan a luh tir kher kher e le a ropui zia tarlan a duh vang a ni. Nang leh kei kal tlang hian Lalpa in chawimawi a duh avang hian kawng harsa leh ralṭi kan tawn leh kan dai a ngai ṭhin a ni. Mahse chung te pawh chu keini erawh chuan Pathian thu ang zelin Lalpa i thu ang zelin ti chungin dai zel ang aw. Hlauh tur a awm lo ve. A nin min lo hmuak ang. Tunlai kan zirlai ringtunun kan zirlaiah pawh turu malsawmna chungchang kan zirlaiah pawh hian keini hoah chuan kan hria. Josefa kan sawi tel fo mai turu. A ropui hi ka ti Josefa hi engmah hei Davida te pawh ropui em em a mahse Davida chu ui rena sualah te tlu a tiraw. Mahse Josefa chu ni ve lo reng reng. A u ten an hral hun lai vel khan kum 15 17 chho vel turah ngai ta ila. A pa zirtirna, a pa inchhunga zirtirna dawn hun chhung chu a that vang lai tak maw i tlangval a hre dawn chho tan tih velah thleng khan a dawng ve. Mahse mak asin. Pathian malsawmna kalkawng kha mak asin. Josefa tana Pathian malsawmna kalkawng chu bawi a sal zawrh a zawrh ngai te a ni a, chhiahhlawh awm a awm ngai te a ni a, zel tan ngai te a ni a, dik reng chung si a zel tan ngai te zuk han nia mawle. Vrap thlak em tiraw? Mahse Pathian ropuina tarlanna turin khang zawng zawng kha Josefa in an dai zel mai chu Lalpa thu ang zela a dai ngamna hmunah Lalpan a hmelma leh ti duh dah a a ni. Rap bet tu te leh zela tan tir tu te ngei rap bet let turin an chunga thuneitu a Lalpan a chawimawi leh nei si. Chuvangin vawinia hian hreawmna leh harsatna te thlemna te fiahna te pumpelh hi tum lo ang u. Lalpa thu ang deh zel dai turin inbuatsaih zawk ila. Tah chuan Lalpan min lo nghak anga keimahnia ama hming chawimawi a awm a, mite mit hmuah keimahnia hian amah chu chawimawi a awm theihna turin chung chu min lo thlansak zawk a ni, duhsak te kalkawng zawk a ni tih hriat a pawimawh. Lal Isua kawng dai kha ka ngaihtuah nih chu a mihrinna in a ngaihtuah chuan ka pa a theih hram chuan he no hian min pel rawh se ti tlawk tlawk Keini chu ni ila khatah khan kan tlu nawn awn awn tawh ngei ang tih a rinawm. Mahse dawtah nimahsela keia thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se. Chu chuan eng nge a rawn thlen ta? Pathian thu ang zela kan Lalpa in hma a lo hruaina avang chuan vawiinah hian khawvel amah ringtu apiangte chhandamna kawng a inhawng a, van khi kan tan a lo inhawn phah asin. Vawinia hian nang leh kei pawhin he khawvel kan hmachhawn turah hian chu kawng chu kan dai dawn harsa dawn a nia aw. Ka unau, naktuk a chhuak mai tur, haw mai tur pawh kha naktuk a gate pawn i pelh chuan helai chhunga i awm lai i rilru leh a pawna i rilru chu inang lo nghal tan mai thei nia aw. I thil thlir dan pawh kha a dik tawh lo mai thei nia aw. Mahse. Zaina kan thu chah hi hre reng ang che. Lalpa thu hi ngai pawimawh la, Lalpa thu ang zelin le tih hi thupui ni rawh se. Tah chuan Sam ziaktuin, I thu hi ka ke atan te hian khawn var a ni a, ka kawng atan hian eng a ni a ti ang hian, i ke pen tin hruai tur che hian Lalpa thu hi lo hmang ang che. Ngaimiah hianin hei hi a van pawimawh tak em? Kan nun kawng hruaitu Pathian thu zel hi kan nun kawng hruaitu, kan nitin ke pen min hruaitu, kan ke pen tinreng min hruaitu a nih phawt chuan maw? I kal thui poh leh kum a vei tam poh leh Lalpa tan i hlang tha tual tual ang a, i nunah zir tur a tam tual tual ang a. Miten zui an chak tual tual bawk ang che. Vawinia hian he Psalm hianin nang leh keiah pawh Lalpa thu hi kan kawng min kawh hmuh tu atan ho thil kan tih sual dawn emaw sualin min rawn hnaih viau lai pawn Lalpa thu hi kan ke khawn var atanah maw Kan kawng ti em tua kan ke pen min hruaitu atana khawn var tih chuan kan ke pen kan ke atan te khawn var nih dawn chuan kan ke pen min hruaitu ah Pathian thu ni sela kan kawng min kawh hmuh tu ah vawiina ka zawh tur leh ka dai tur kawng hi a dik em a tha em tih kan teh fung ber atana kan kawng min kawh hmuh tu atana Lalpa thu hi hmang u. Pathian thu ang zela ke pen leh a kawng zawh hi Ho i lo zir zel ang u. Chutah chuan nang leh kei hi kan awm reng a nih phawt chuan a tlu, a chau, a da tih hi maw kan hmu lo vang. Tin, kan ke pen leh kan kawng min kawh hmuhtu ber atana Lalpa thu hi kan hmang a nih phawt chuan engti kawng mahin nang leh kei hi kan kan pen sual ngai lo vang. Pathian duhzawng chu keimahni a tihhlawhtlin in a awm ang a, harsatna a chhah poh leh a ni, Pathian inpuanna a nasa zel ang a. Thim a lo chhah poh leh thlemna a lo nasat poh leh tah chuan Pathian chawimawiin a awm ang a, keimahni avangin miten Pathian an chawimawi thei hial dawn a ni. Chuvangin kan dam chhung ni zawng zawngah hian haw u, Pathian thu ang zelin kan ke pen tin te, kan eizawnna pawh ni rawh se, eng pawh ti ila, kan thil ti apiangah hian Pathian thu ang zelin tih hi haw u thupui berah i nei tlat zel ang u. Lalpan a thu kan sawi te kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Amen.